Thirtu duhawm tak tak te chibai leh vek ule. Vawiin hi ni sarih July thawh tan zing a ni a hei kan in lawm leh dawn saw saw ka thian a lo ah hi kan feh dawn hei rawn tlai khawp mai vengthlang kawt chhuah hei kan lo nghak a thawh tan zing a ni a hei zing kar atangin ruah a sur char char mai a feh peih awm vak lo a feh theih dawn lo maw kan tia mahse hei kal dawn hnaiah lo bang leh deuh a tiang an kal dawn a ni tichuanin vawiin lama kan hnathawh theih dan danin kan lo ti lang leh ang a khan an lo en leh theuh ang a viewers duhawm tak tak te aw hei ti hian lo kan fehna tur lo chu kan thleng thla a khu hun thlam a ni a saw piah deuh ah sawnin lo pakhat awm leh a saw saw a hla ber a inang reng heta mi nen hianin an peng a hrang ve deuh a an hla tha khawp mai an neihna hi hei khi khi mi tlang mual let liam ah daih khian kawngpui kha a awm a chu chu kan kal vel thlap e mi tlang dung zawng zawng hi hei ti hian la ve reuh khawp mai kan veng sawtphai leng khua a lo neih ah chuanin an ni hi nei hla ber te an nih an nih ka ring deuh. Awle kan bar khaih dawn nge bar khaih dawn lo kan kal tih hre tawh bawk chuan bar khaih lo mai ang hei hepa hi kan lawm tur Arsia Pachuau hei Arsia sai lo tiraw Ramchhala sai lo ania hei thlam eee nua mawn te hei i fehna hi nuam ka tia lawm thingpui chhuang mek ni hi thlam hi dawhkang ve zia nuam reuh phian zia tiang hian. Hei thlam te pawn lo nei nuam khawp mai ka chem kha tah ve ngai a rawn phawrh ve lawk ni kan rang ve mai mai rawh se lo lang ve duh takin le fiah lo tawp ang ma khi khi ta khi chawnpui par mau leh thing inkar a khin hmu thei em khi. A lang mawi thei lo a nih hi chawnpui par hi mak ve deuh a ni a par hi chawnpui an tia a kung hi thado hming pahnih nei a tui lutuk. Saw lai saw lei te bin nih saw. Rohlu Isua ka nei Ka aw kha nalh ve reng a Dei ang Kaw te te khan a sial Kaw te te ni ka aw sial A thui deuh khan a sial lo Thui deuh kan sang tunah Thingpui ka inpeih lo nia. Chu chu ka inpeih khawp mai. A tawih lai awm ni hi tui lo tawih lai chu. Tui zut tuk. Khawi. Min siam a ten a. Ui a bauh leh mawp tawh hi hrilh lo mai rawh. Ka hmu ve thei lo e ka hmu. Ka hmu ka hmu. Thingpui inna kan nei lawk ang tunah thawh tan hmain aw. Hei hi lo lang chiang ve deuh teh kha i thim vek pahlun lo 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 dak deuh teh hei i eng lo lutuk i ha chiah lo ani hi hei tuna kan fehna tur lo nei tu pa ber hi ni a nakinah chawfak banah ka rawn la kawm ang a umm a chiang zawkin hei hei lo hin nei zau reuh khawp mai nakinah lo nei tu pa kan kawm hunah lo tin hmun a neih zat te kha kan lo zawt ang a hei a mawng pawh thui riau mai. Uhu ta hun chhuk tha mek a tiang an chhuk anga mawng lam atangin vai chho hmiah hmiah dawn ni. Khawvel thil te a innghat lovin lo an nei hla deng deng bawk a buh phurh peih awm loh khawp mai hei chhip in thiar chho a khitah kawngpui ah thiar leh ngai dawn a peih awm dawn loh khawp mai maw lai vel chu bu tha reuh hle mai a hei sawn a mawng lam atangin bung tan dawn a ni rawn chho per per ang. Malai chawl dawn chiah hei nei tupa hi hei tang lutuk a chawl ro chawl ro tih nachang pawh hre lo mah hian ti char char a tihian hmalai kan chawl ang a chawi hma in chawi thleng han thawh tang hi chu chauh thlak ve a chau lutuk a han thawh pawh hi ni lo a duham lutuk te hi. Chauhna mai mai a lo ni thenkhatah chuan lo ka ru lo ka ru hei in taima lutuk a nangni chu in chawlhna chak pawh in hre lo khawi fanghma ha fanghma ha kan lo a kan ei teng hei dawnfawh nei tha khawp mai tui dawn lutuk tui dawn lutuk. Hei an ni hi dawnfawh leh hmazil thar thei an nia tuna ka fehna te hi hei ta pawhin hmazil a zam a hei khawnge rah kha aw hei heta te hi hei ti hian a rah nual mai khu khu lam kan thlawh tawh lamah te pawh khuan maw hmazil rah nasa lutuk nakinah phurh tur nei leh teuh. Mai ang hei chhak lam khi lam buh chu a tha ve reng mai lam hi khat deuh hlek a that chu tha tho mai hei fanghma tui dawn tuk tui dawn tuk ah khai tiang hi e thlawn sa anih hi hei chu khu khu lai te khu ti thlawn anih khu mahse hei chu an ei tawh anih hi Hau Này Fanghma ngah khawp mai khutah te khuan thlang lamah te khuan khi khi lai te hian la awm nual mai a. Tui tawn khawp mai hei. Khawi chem kha khawi hian tang lutuk a an sat ner vek hei khawi hei pawh hi hei sat chhe vek lo awm le. Chuan line chawnga nakinah ṭan leh dawn ni tawh in hma chhung te. No way. No way, no way. No way. Hei a tal fai na kan hmang leh teh daih. Ani hruai te lo ah hianin a bun zawk thei a. A ti fe vawi khat mah pawh rawn in hlawh la. Vawi khat alawm vawi khat. Pui hlawh ti ro. Pui hlawh ti ro. Ai deuh a sir zawng kha. Ram nei chu hrisel alawm. Lang duh leh. Pangpar lui chu kal chin chak. Pai kal hla em, i tuk hla em. Ôi, cái thế này cùng khan. Ngắn tiệt thập kỹ năm đi. Bây giờ em dám. Tốt anh tung đi. An zawng leh em. Ka mi ho chu ka duh aiin an lian tawh mah a. A thip reuh chu ka hria. Helai hmit tui chawp. Ni chu thla deuh chu pasal tha hming te a ni lo. Pasal tha hming te chu chak lutuk. A induh ve ang pe kha se. Aw. Pasal tha hming te pawh chu awi awm loh chuang a awi awm chuang loh. Favana te nen hna kan thawh. Aw ti tah Lai sai vel kan jen. han thlak thin kha ang. Aw pasal tha hming te a. Umm a hnip hnuih mai tui lutuk. Umm. Chu a tui a ram ai chuan tui a ti zawk. Tui ram ai chuan. Tu pawh tui ti zawk lo ram ai. A ram hi chu a tui lo. Tui thiam lo. Chhun chawlh ka chak tawh. Chawhmeh an nei tha dawn sia. Pawh kal ve dawn. Tui a ngah hle mai a, tui lutuk. A hnu kho chu tui lo, tui a ngah daih hlek a. Maw tlam te, aw ten Thla a thian ran nung. Tikhi tikhian la kual chho ta che khi thlam. Hei chu fak kan bang dawn a kan bang chiah a hei hnahthel awm mi aw an lo la dawn nia khu pa ber khuan kan fehna pa hian lo mawngah khuanin aiawt a chi a chhun hmeh ah kan en dawn nia te hei kan en pui dawn a ni tui dawn khawp mai lo tlak that chuan maw. Hei hi a mawng ber a ni a an en chhin dawn a ni nge lo an ang ni hei kan hmeichhe hruai hi a lo tlu a a chan ve zawng zawng huh vek. Ipte kha lo kek sak la. A a daih hi. Pahnih awm ve e pahnih. E engla kuhva ve kha dah chhuak chhuak tawh mi. Hmm hei lian deuh ngang mai pahnih tha khawp mai. First na hian rawn tla a sawmpanga vel a chi a engzah nge lo kan thlak dawn tak ni an dawn tak ni kan en ang. Bawk lutuk duh suh phelh zel ngai tho. Hetah khianin awt kuan a en leh dawn a enge a nang ni awt riatna ah tlem a tla a khawnge a awm awt kuan a hi. E kan kal pel daih nih hu. Chiah tu nih loh chuanin hriat a har deuh a ni. Hei awt kuahna a nia tawp ber tur ti mai ang. Kan en tawp ber tur ni awt sawm panga chiah mahse kan en zo vek dawn lo a. Hang so a thlak tur mai mai hei kan zu en a. A awm em? Aaa an lian lo a ni an lian lo. Sapai an lian lo tlat mai. He kha chu la lo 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 ila khan lo awm thau deuh se. Ah awt sawmna lo lo maw. Umm tikhan lo awm thau kung kung rawh se lian deuhin. Nia e hlau hman tep lawm le thuin min rawn hawl a khi lamah khian awt sawmna a awm a an en ve leh dawn a ni awt sawmna hi eng nge an dawn ni hai leng e aw tlang panga te ne. Maimawm ril hnuaiah vakin kha kha aniang tiraw umm kha lo lo chelh lawk teh khan phawi ve thung hian phawh ve thung nia tlang emaw mahse hei chelh dan kha. Ka ti tla lovang. A awt sawmna an phawt ve thin ang tunah. Maimawm ril hnuaiah vakin kan tawng a emaw. An awm a, a tha nge tha lo chu ka hre lo a, an phawrh ve thin dawn a ni. Kawlh a kawlh lutuk. Lo kar lo kar. Hei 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 hei. A kawlh lutuk a. Tih dan kha a van hnaih hmel. He kawlh lutuk a la chhuak ngam thlawt dawn a ni e. Hei rawn chelh dawn a maw. Hei a lian tha khawp mai. Tui dawn tuk tui dawn tuk. Aw sawmna chu a sawmna a ni bawk a tlem chuan an zia ve deuh nih kha. Tikhan kan chho tawng a thlam ah hang so chak ai nen tui dawn tuk ka lei dawn ni. Aw lawm te pawh hei an duat thiam a tihian neitupa hian aiawt vau a chiah min en sak a tihian chhun chawhmeh ah vai a thlak turin maw tui dawn khawp mai enge den a den hi e theihai nih hi chawhmeh a ni dawn maw ka ti tihian hang te an so ang a chuanin ei leh biap biap mai dawn a ni feh a nawmna em em pakhat a nia chaw ei hi hei. Ka thian khat tiang. Mah hian sawh mai rawh. Chuan tah hianin khami. Lo ei rawn tia fiam pawh min pawh min tum lo va. Hei tiang a te te hi tui zawk. Hei hmarcha maw? Ka tel tam dawn e. Thakin ngam hlawm e. Thakin ngam vak lo ni maw? Chuanin ka tel tam vak lo a. Ajino ajino. Hei chi. Kha telh tur tho ni. Khawnge telh tur phat kha. Hei chi lo ni dawn. Va tlem ve. Awle thirtu te kan hriat loh takin hei hi enge ni kha thei a sawh Zopurun tih duh kha Zopurun kan sawh dawn ni Zopurun tui khawp ang an sawh ang aw Dang lai a vei ve chu a thei ma thu rawh tui khawp ang sawh bur ha enge ni kha an phur an sawh thin ang kha aw tinge tui lo mi tek chuan a duh awle kawi nem nuak in sawh su ti sia. Awle tihian chaw ei kham a bun dawn a hman nghal theih tur hi hei chem kan tat tawk a tat ve harh harh khawp mai. Aw. Duh thawh tlat lo ni tupa hian. Zau tak a ni zau tak an lo khi maw a zau lutuk a zahpui awm zawk. Chawhnu lam chu bun that vak chi pawh a ni lo kan puar dawn em mai hei hi ka duh em em mai an tam phawk ve deuh a an chhum nia hei hi purun puar ang chi kha aw changkhat te nen ti hian kan rawt a an pawlh ang a aaa sial ultra pro max den turu lutuk buru tiang chi kha an dawn a ni tui dawn lutuk tui dawn lutuk hei chawhmeh hi kan hniang hnar a mahse chawhnu lamah Kan thawk thei lo ang tih hlauh awm khawp mai kan puar leh dawn chiah. Wow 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 ni ringawt thei chu maw. Thau dawn khawp mai chakai. Kum mar pangin ei leh phawt mai ang aw. Ka thian a kang a in thu dawn lo maw ka thu mai dawn mi. Ka tap dawn mawni tui dawn lutuk. Hei hi pawh tui dawn tak a. Hei khawvela chawhmeh pro ber. Chakai nu kan phel ang aw hei. Tui dawn tuk hei thau tuk. Sal tawk. Khawnge ka dah ve ang dah hma va reng lo ve. Umm berul ho dah pian thei khawp te u. A hne awm tawh. Awle hei ka bulah hian Pu Hluna Pu Hluna te ila kan pa tur nia Pa Hluna kan ti mai nge chu chu a thu a chuanin. Hei a lo neih dan te kan zawt fiah lawng a, reilo te kawmna kan nei lawng a. Le chuanin pahlun tun kumah hian lo hi tin engzah hmun vel nge i vah i neih le? Tin hnih hmun vel zawn chu ni vel a. Tin hnih hmun vel a nia zau ve pangngai khawp mai. Tichuanin buh lam hi chi hrang hrang hi awm ve a, eng eng nge in chin an sawi lawk teh. Buh chi hnih kan ching, buh te leh buh lian ti mai ang aw, a awlsam zawngin. Tiang chu a ni a, a hlawk ve em em a buh te hi fang sin kan ti mai a, tui ve khawp mai. Chuanin thai lam hi in uar ve em? Aw uar lutuk hran lo, hmarcha tih vel hi kan uar a, a ni mai. A nih chuanin thai lam hi hei bazar chaw tih vel hian in in hralh chhuak vak lo tihna a mi? Hralh chhuak vak lo, a market hi a awm vak lo. Aw nia phaileng lam atang hi chuanin a harsa ve a han tih chuai thai lampang hi. Tichuanin nikum lam kha lo kha tin engzah hmun vel nge i vah kha i vat zau riau min tia. Nikum khan tin thum leh a chan ve vel a ni. Umm tin thum leh a chan ve zau tha khawp mai ni chuan chutah chuan kawt engzah nge i thar a zavaiin. Kawt sawmriat kan thar a. Tam khawp mai kawt sawmriat chu Phaileng sawt phaileng atanga kan tih kan chhut dan hi chuanin kawt khat kha Trinli aw, Trinli nia tam tha khawp mai chu Trinli chuan kawt sawmriat chuan chhut ula tam tak a ni. Chuanin hei lo hi nei duai mai a, mai ziah ni chuan a pawi lo a pawi lo. Zopa kan hian hei ziah chu hi. A pawi lo a pawi lo. Mai ziah te hi chu. A nih chuanin. Thai hi in ngah thei bawk sia hetia i hralh chhuah loh chuanin an thi mai mai lo maw le? Aw ti hian a awm ang ang hi kan ei in mai a. Aw. Ti hian a ri ral leh mai mai zel chu nih hi. Aw nia hei kawmna hun tlem te hun tawi te min pe thei a kan lawm khawp mai tikhan Pu Hluna Pa Hluna kan kawmna chu kan duh tawk phawt mai nga hei lo thawh te kan la ngai a lawmawm khawp mai. Awle thlirtute tikhan vawiina kan video sat theih te chu kan duh tawk leh phawt mai ang a tichuanin hei in comment te ka lo chhiar thin a mi ka tawngkam dik lo lai te ah video ka sawt a chutiang chuan ni zawk thei se. In lo tih te kha a inthlahrung lo in lo sawi zel ula tikhan hei pawh la theih theih ah lo insiam that ka tum ang a hei tiang ka video dah te min lo thlir sak thin a lawmawm khawp mai in zavaiin tikhan hmang tha leh vek phawt ule.